sakhi maktak mai chu ziak tu ding ahmar HC tum khat chu ka thian pa nen sakhi kan changa toi to hi atlana thangte te siamin kan thua ani chuan alulama a han changa kein thanglampanga ka chang thung daruk la chan ve alo rita a arun rita rak mai kasilai chu zoi thayang berin ka kawa adot phir ani a apani chuan ka kaw ve a sakhi chu aron chhota zan mai kasilai chuan kan tin tawang wang maya sakhi toi to ei mal lai chu ron hoi chawin nui mel tu deuh chung hian karir ruwa ni berin ka hria min betlat mai thiana khati zong khan moi ti dona aron titlat in ka hria kamai mi ching taringota kameng le a ka han en le a minna mel tareng tho mai ka kap thei tatlat lo chuta silai puak thuaya chu sakhi chu aleng lop mai ka thian pa chuan a chaka tangin aron kap hi alo ni a rang takin ka zuang thla a ka tin ngala chu sakhi chu a thowa a in thing nar nara akal ta dai mai a thi pakhat ma a per chin lo ka thian pa chu anui azatami alo dinga kan thil hnu khai nge atia kei chuan bande wang chet chot hian sakhi ka tirngota ani lo tin min changa kan thlanga chuan ala hu pap zui zu mang atitamai doi zog ni chu ka du big lo nia bole ti le silai le karwala ka torch light chu ka silaya chuan vuat halein tin chungin ka kalma sa a ka thian pa chu ka veilam hnung hreta akala vaw thim lai kan lut thla chu mai che orol ngai mai hian chunga chunga tang chuan aron nui chuak tar ar mai a chang le a tapa ka hmul thi hi ading sung mai ka thian pa chuan sakhi ani lo hoang atia kan hodona tai to kung kan thleng chhotia chuan mu van lai niom tak hian ka thian pa chu aron ham vak maya a hamna a hmai te chu a thi du khop mai ka mai ka han tuma ma se a thlo bo le mana ti chuan kan hota a khuwa kan lu chuan khoton tira hian chungo pakhat chu an lo tap rai maya an chhun khat pa ber chu alo thi chu ni in ru anuam du chi alo mange kan ti du na mi thi na chuan kan da koya ngo tap ri kan hre dang chi khan an tap hom mai ani ngai thadu lo khop mai ram hoi bol pet thom le an hming then khat source thlakhrang hlak om le thungai nom he thu hi kapu umsom pani ani laya apa kapu pa nena an thil ton ani a kumsom pani ka ni laya kapa nena min hril ani a amak dang da in angai nomang renga post lova ngoi bo pui a in ti in karon thailang le zuayange ama ka pu soyangin o kumsom pani ka ni lain kapa nen kang hun rama lokan vata le la tho a in ria chila tho chu thazok ni ya kapan a hreda wangin kan ria chilta a kan lo wana kianga chuan chul hunzal tak a oma ta chuan thlama oma chubi thlama lo riak to thin ten ram huai lo wat an hriat thu an soi thina wangin ka lau thei ema kapala chuan ria hatibur mai si engma thok thei lo mai la ei rong kalo bol sak ve thina ni lai khat chu kan wawa tui khaya tui ka khai lai chuan ka hnung lama me pui ron phun rimur mur thom ka hreta a kan le hoila in tuma hmu tur om lovin an rele dai thina man mo takin ka thal bora thlama ka kir le lam chu lung thilin minon vom ar thina ka hlau hle ani thlam ka thlen chuan ka pan chempui lo ta riu maya ka tho veng hoka ka thil ton ka pa ka hril chu ram hoi ho an ni chu ati sam eta zat kan han mu chu le kan lo wana hmun chu ari ta tluar mai a chang le thinglian tak ki thluk ang mai hian atluri le dur thina ani nawri nok bok
chutan mingin au thom kal chin chia reng chu vua vungi mama nga a ai baba a hu nga tele ka kungi te anni kapa kan kai thawa angai thlave a ani la chuan ram huailal mama nga le asangoi zon puite an ni chu lauma ta che ipa ka om hi atia kapa chuan min thlamuan kher mai ole ram huai ming a soi ho hi kalam dik lo mai thaya aziak tu le ngai thatu ten min hre thiam mai turin ka han ge chewani e achang le an thom chu aron na ya tham kon zola te chuan an chiar nok noka no pang trap thom te kelbe thom te an ni noka kapan an thom chu aning ta dewa tham nam thla ka chuan rodong a khong da chiama an thom chu a zoi ve ta tel tiala an re ta huai mai ani zanai pel khata chuan ka thang khat le ta phong mai ram huai thom chu a ma ai da se zokin an ron thom thale a an ri dum mai a chang le an au le dur thina mama ming chu an nam ringun bera mai cherol le mi parol len an ri kat nuk lom tun nu ka ngai tu chian hian football pet thom ni berin ka hria ma se khang hun lai khan football kan na pet ve ngai lova kan pet ber chu saphing ham puar kha kan pet ber thin ani ran tal to hi chuan a phing kan han ham puara kan rol puite nen kan pet vut mai thina a hun lai kha chuan nuam ve takani chumi zana kapa nena kan thom hriat po chu tun ma kan saphing pet thin thom ang ber kapan ram huai bol saphing pet thom ani chu atimaya khowar ma khuan thumna om vela chuan are vele tamai ni atuk zinga an chetna hnu ma en turin kapa nen bok chuan an thom kan hriatna hmun oma kan han hoi kwal vela engma hmu tur zuhan om haulova ti in kapuin kapa nen min hrilani kan hun ton mil zel chetla thin ram huai te pun tu nuwa chuan lo po an va thapei mek to lova ko la la an lem thadu hek to lo tun lai mi te an changka nang zelin an ron che changka nga sabram huai mizoram huai an hming nen lam an thlang niom takani an Facebook profile hming te po adang dai ve thin fiau angle thangzi ka si ole athupui hi thangzi ka si ti ani a ka hming le kan khuwa chu ka soilo mai ange kan no pan lai tang to a ka hriat thangzi ka si hian soi neu anga ve ta khop mai ma se tuna karon soi tur hi chu midang ton ni lovin keima ton ngei chau karon tar dang ani e abak chu atong tu ten soi chuan phal chuan kalaron chhop chuak le don nia tum khat chu thangzi ka sia hian sa ka chang ve a tun ma tang po in mi lo soi ve hat kha ani to a ma se midang te ang thoin ataka ka ton ve ma chu ka oi ngai lo ti chuan ka chan tumber toi to chu kung ni ani a ma se ain hlat lutuk lo pakhat chu si bul mai ani a sia po chuan sakhi le sangal nu po athar khop mai chuti chuan satu thar zo ka chuan thang te sa chana tur chu ka siam ta a rinom taka ka siam hnu chuan ka chol ha dam ta hleka ti chuan ka thang te siama chuan ka thu ve ta ka sa chan hi a chuak har thin ani ang zanda ruka po thomeng ma kala hrelo ma se kala ngak ta fana reife ka nga le hnuwa chuan ka chhak loka chuan thom ka hrita a chu vele ka silai khol thun mu pui ka thun sa chu a cheng ka kaw ngal tarap mai tla sambuk le nimte naw ati che te chu ka mu thei to a ma se upazok ten sa chu abeng le amai mu ma lo chuan ka lo tur an ti wangin kap ta lo chuan alo kal nai chu ka ngak ta a ka hria dan chuan taitora a chhar ni in ka hria a seri deuh bap po ka hre thei ma se
ka hangin ka theina lai tura chuan aron chuak du ta reng lo mak ka ti khop mai chu sa chu a fing hle mai ka ti ril ru kala ngak ta fana a che dan chu mak takani a chang le ka thlang sia chuan a omin ka hria a chang le chhaklam le sirlama a chuakin ka hria hlawna chang po ka hre chuang lo ka sa chan chu pahni an lo chuak le mai tura ka ngai mai zandar sari vela chuan chu sa thom chu a re ta de maya a mak ka ti hle chumi hnu rei vak lowa chuan ka sa chan na thingkung chu aron in soi ta chiap maya lira hing ni tura ka ngai le mai aron che tak zeu hnuwa ero chuan ka ngai chu a thata hau lova ka sa chan lo chuak mai tura ka ngai la lo chuak chu soi lo a thom tak ngial po ka hre to si lo ka thome mo karime mo hria ni se atlan che thom tal chu ka hrengei tur ani si a mautluk nga vel le ka a thom te chu hrelo rual ka ni bik lo chutia a thom re tak renga chuan hre deuh tak chungin hozai ka rel ta a ka thang te tanga ka chuk ma deuh chuan ka light ken chuan ka en kual ta a mak tak mai in ka sakhi chan chuang ngei chuan chiang fa hran mai hian min lo mel reng maya amit meng te chu ram samit de ani hau lo chiang takin ka ena chu sakhi chuan leisei tak chuin min chiat khum ta vak mai ni chu ka thin rim lutuk le hlaubok si nen ka kap ta popa a hnai boka ka ka thel hau lo ma se a hmuna thi hal mai lo chuan atlan ta vak maya keima chawa chui chi a ka ngai lova ka ho san ta dai ani atu ka u te le ka pate te nen kan va kal le chuan ka kana hmun te ka hril ta veka ka kana hmuna chuan thi sen le sakhi hmul te chu alo tla ve nge ya ma se mak tak mai in leilam ka han bi chiang chu sakhi hnu ni lovin no pang kum thum vel tur hnu hlir mai ka hmuta ani amak kan ti tlang ngei mai a chak dewa chuan no pang ke zung tang ni om tak hi kan chhar tel bok chuta zet chuan ka pate pon chuizel chi a angai lo ni ang ho mai arota kan ho san ta ani hemi tum hian makkati in ka thawa hian min mana a hnuwa po thangzi ka sia hi chuan sa ka chang le ngai lo tun thleng hian kha thil kha enge ani ka hrelo si huai nge ram hoi pa ngai jok niang le Reverend EF sang chema thil ton Reverend EF sang chema thil ton ti in atu pui ka handa tak nangina apu pasal tha te chanchin te po tlema zong atel boka pu sang chema hi a o ka dong song ngei ka ni a mai ro chu thil hi dong tokin hanin biak na hi chuan a chiang hlei theilo wangin a hla thu ka han lama te po hian dik tok lo le a thlo dik lo te a lo mani chuan in mi hriat thiam na le in ngai thiam na ka han dil ni e ngai thla ka nom zok nan ama soi angin ka han soi chhong ange kan pu min hring tu min thla tu te hi tun ma tanga mi huai sen sakap thei an ni a kanu pu chia hi pasal thaming thang tak ani a hming chu zungkwal ani vombuk tlang po khi kapu zungkwal lo din ani nge chumi atang chuan bu fai teng tong phurin mampui rama te sairam man chuak thina sa chu akap thei viau ani ang sangal lu tiang reng te hi an banga an tlar hnem ema an tar hnem khop maya keini po in chung a salu te chu kan hmu mana banglaya hian kal changlu ringot an tlar chin po kha aleng lo reng renga khatiang mi kha an lo nia kan lai tong chuan chuti ang sakap thei chu mei mit lo sakap an lo ti maya chhum lo chat lova saka in zom zat reng soina ani an mei chem le an mei tu amit man lo reng renge sarep tur chhum tur an nei reng mai an ti na ani tin zungkwala sai ka tlang ti te a oma sai lian tak akapani a sai ka na mun hi long tlai pi a sai ka khwa hi ani lova kapu sai ka na chu tuiphal dung zui thak zela mampui rama ani a tun thleng hian
zung kola sai ka na zung kola sai ka lui ti po ala he sai lian ka hi la te an choya chumi ala phua tha thuwa chuan sai hi vui ti ani a poi chong ani pile pu te chuan sai lian vui tum sai lian te po an lo ti a double expression ani mai chu hei hi then kat chuan selechal ti in an hril fia ma se sai soina ani ala thu chu hetiang hi ani a lai tongin han soima sata ila chim thiam te le ma thiam te a chang nga mo vui tum sai lian ho tleu ki ngei lo liam lai kan thlo tlang lenga khi la a hlor ati hi in soimoi in soi thiam in ti ming thang ti na ani a ho hi ngau ti na ani a ti chuan aom zia tak chu zo tong tong chuan hetiang hi ani a manin choi moi le in faka te min lo ngai pal ang mo chu le sai chau ho tle vut mai ki ro chu anei lova kan ui e ma wangin tlang dong min liam san lul su ti ya kan han ui na mai lo mo le ti na ani tin soi chu anuam chi alo na in an man lai nun dang han soi ta ila ko thlang lama bru tuikuk kan ti ho hi an zuru na salatan manin helai poi ho zinga an ron hruai khom thin chutiang mi chu kan pu te po an ni a ma se kan pu te ho bula khan pathian in thu alo soi ni yang ti ka ring an ma ni chia lo ngei te po ti du da ho lova lo choi moi thin kha an ni a an lo ngil nei tlat mai ani keima chan chin lam ka han soi ve anga kano pan lai tangin ka kol hlong viau na in pathian hian min vengin min hum tlat ka ti maya lo tlan chiat dor na ang chi hi pathian zara ka tong ngai lo tukani champhaya Gandhi Memorial High School a khian pol kwa tanga kalin metric ka zawa chuti lai chuan keima chawin ka kal thin champhai le lungzar tumin kar hi niriat vel kal ani a khami ka kal chung zonga po khan misuale mo sakole mo ka ton hi pathianin alo phalo ani berin ka hria tlan chiat na thame mo han phut zok na turang chi ton reng ka nei lo keini tlang mi chuan lowa zupol riak ve kan ching thina kan hlo tling mo kan hlo tling lo emo po ni se thingtlang na chuan anuam pol tak ani ve hrim mai chuti anga zupol ve a pol han tuam vel chu naupang po in nuam kan ti in kan ching viawa kan naupan lai po in kan ti ve fau mai tum khat chu kan naupan lai in January tha zupol chu riaka ve turin lo chula kan thian naupang dang te nen kan kala pathum kan nia chuti lai chuan primary kal ro lek kha kan na nia ram kan na riak tam lem lo chutia kan han riak chu zana kan han mu hil to kan han har le kha kabul de umaya engemo kha aron rakin aron travel chiam maya keini chuan hloga chang thehek lawi e mui thla aniang wazim te ang u te kan ti mai maya lautina khan kan tin lem lova voi thum vel chu kan bul loka khan soi nei si lovin aron treya hlawai po kan hre chuang lo reng kan hlau chuang lo che min kal san mai ro tu po ni la mui thla po ni la kan hlau chuang lo che te kan ti mai maya chu angia langana thil mak le hlau om lam anga ngai thei ataka ka ton ve chu ani mai ome ka thil ton pakhat hlau om lam ni chi alo mak deuh mai pakhat ka han soi lang lenga he ka thil ton hun hi arei ve to khop mai kumsa ka zakwa somnga pani kum December tha ani a kan tlei ro lai ni in nula po kan la ri manglo ka ton na mun chu theiwaram si tlanga khian ani a tuna chuan Mara district a om to longtlai tang chuan July chu alang chiang khop maya voin thleng hian kan ya tang po hian alang renga ka fa te ho po in nakin thlenga an hmule amual te an hriat theinan ka ko pu fo thin kanom na hi longtlai chan mari veng ni in
L4 huam chung ni thin kha ani kapu kanunu tra hi than hul ani a palian vak lo mani se ama to ka chuan pasal thave de umai hi ani lungzar tuma tangin theiwarama chuan pem thla kan ni a kan pem ma lungzar tuma kan om lain theiwa khua a kapu than hula te ho bu seng te kha kan va pui ve e kan ti thina kan varia pui hloma kapu than thula chuan si tlang an ti ta ka chuan lo anaya an lo wau man laya zo pa soi danang khan soi ta ila an lo tanga lo khat wang tha vel hi ani ang chuta chuan tuiwa mit hi a oma lungpial tlep deuh zur mai tuiti chip chiap ani a chuta chuan kapu nen kan vakala kapu chuan chema pachem heta hian theiwa khua adin ma tanga si pakhat tuiwa mit a oma atui hi akang ngai reng lova atam ngai bok lo chatuan si kan ti maya ati ke ke ya lungkara chuan bial deuh pap kan lo te lo na a fit ni bial vel ani mai thei lung sumang dewa tui kha atlinga norina no hung maya ke chuan kapu kan hai te ang lungpui ke ka kara tanga tui lo chuak hi tui hri selani anti khamo katia kapu te howero hi chu manlai mi de umai an ni a manlai rin dananga si ti deuh chi kha an na nia wang ani ange a khoi po khoi su hei hi tuiwa mit kan tiang chi ani a hetiang tui hi khoi po khoi chi ani ngai lo ati khera chumi bula chuan adua in kalom rei deuh ani ange kapu chu thanglama silai nen awak thla a achuk thla a ke chuan chu ka tui hai tum chu kalsan tamai lo chuan ka haya a chunga leile tol noki lo om te chu ka hai fai zela ka khop thleng vel tur hi ka hai ta a tuipo tlemin aron tling zel ka hai zela ka hai thuk ta khop mai chutia ka hai fai zo deuh ta ka chuan kan dap le vel kha amonga chuan lungphek len vak lo kuta zu khoi che thei turang hian a nging dewa khoi nge kan kar lo te ang kan phok te ang katia a sira lei om te chu ka hai fai zela ti chuan thei to pa a in phum na lei haya ka bei nuwa pho thei turangin a chedeu hruta ti chuan ka han tang le vaka ka tha zong ka han sang pheka ka phok ta hlol mai chutia ka han phok hlol mai chu tuiron put chuak ta ham mai ka lova kamal te khleng khan aron chim ta muk maya awa mak ve mole chu tuiro chu katia a hnuai leila om a thei chin zong kha tham fai tumin ka bei le a nakina tui khura la ron manglom ro se ka te ri ru ani nakin dewa chuan thanglama kal kapu kha aron chowa kapu hei ka hai fai trap to a chu tiang kha tiang chuan tuelo chuak nu mai ka han ti chuan i hleilu tuk ti in mirun ra khum tuara ma se ka zam chuang lova ka hai fai ta vekani bu senga riak kha kan ni a zana thama tui takin kan han mua kapu hi ramwak thin mi ani boka zing taka pachem thoro ti in min kai thawa pachem ti hi kapu min ko dan thin ani a chutia min kai tho chu kapu enge poimo om katia kapu chuan itui hai kha akang vek va en ro atia ke chuan karing lo khop maya akang om lo e mai siam thana na a hai tling na a katia ma se kapu chuan hrechiang in ti le a hriata chu adik ngei ti hrechiang tak mai hian ni zana khan mo mumang kanaya khasi hoi ho ni om tak kha an va in chimlama thul te nen ar nen an bung bel te nen an pema kalpa chuan abi soi sakdan analu tuka kan ngam si lo chimlama kan in son dei mai don an tia an lo ngam lo viau che ni don kha va en ma ro akang mayang atia asoyang chuan zinga ka va en chuan alo kang cha reng tak chu ni in makka ti ngei mai
soi to angin chumi kum chu sangha zakwa somnga pahnih kum ani a ma zong khan khalai tui put kha akang ngai lova chatuan si tepo anti hian ani kha tin amun minga po he si tui vamita wang hian si tlang an lo ti hian ani ma se khata tang kha chuan tun thleng hian tui atling le talova akang char len ta ani ka sakhi mu dan mak tak chu ziak tu lalura MOP Sialsuk branch ka ton hriat kan thaw ve ange kumsang kha zakwa somsari pakua April ni sompania karam wak chuan ui pathum ka hruaya karam wa na mun hi kan khua Sialsuk ram lentlang huai phulpui ram ani ka ui hroi pathum te hian san umta a saza nge ani ringin an thom kanga thatrenga ka ui hroi te chuan an ron thazela kor ruam an zu khleng thla chu satang bawin abo tabur burmaya saza nge ani ring si in ngai that do na chu ka nei renga a chan chu ka ui ten an bo na lai kha saza tran na thin ala ni lo wangani ka tlan phaita a thom ri deuh sung ka hriat chuan rulamani ka ring ta dewa ka va thleng phei chu saphai lian ve zet mai le ka ui hruai pathum te chu an lo in tong chu ni in saphai chu orti phek chung hian a lo ding oi maya rang takin ka silai mu chu kan thak nga la saphai luwa tak chuan musep chuan ka kap ta thaka avial ngol maya chutia ka kap zo ka hoi chho chuan sakhemong var hai lo tureng hi ka han mutamaya ka ui hruai te chuan saphai ka ka thluk ta ka chuan sakhi chu an bor ta chuk mai ani ka han en chiang chu sakhi pui lian tak mai hi alo ni a ala lum vat mai ani angai na ka hrelo hle maya ka honang nge hon lawang ti ka ngai tuari hle mai hon ta ila thil thiang ani angim ti te ka ngai tu a atopa chuan kariru ka siam fel ta a hei lo lima phei chamman hi om don chuang em ni ka timayang ka tia ka hon ta nge ani sakhi hi ka ani tia dot ka soina chan chu ka pa hi mitil tip takani wangin asa ai du lawang ti ka hlau wang ani akum le a thilom dan ka hril chawa zebrei theimin ti ve khop mai atu ka saphai ka chu ka thian ten an zu en chiang le a asa le amit te an zula ani ka ui hruai pathum ten an sakhi hi saphai hian alo vuange engtin nge alo man dan hi ka hrethiam thei lo ani